testimony shang kan ngai thla khian ma ni sa khwana lovon he to sa nei te hian pathian na hi anpom thiam bi ke moti thei ani a chung zinga chon muslim ho testimony hian rilru a khoi em chin sa khu zirtir na in ep tak mei hi soidonila christian na le muslim hi telve nge turzinga mi ani mai ome iso a thlamon na an chandan te ngaidam na an chandan te han mu hian rilru a khoi chin le ani tunchuma hian Iranian Muslim rukol takni chin tunna chuan pastor Lonita pastor Ramin Parsha testimony longai thladonila no pangte ani line Muslim Shiites housinga telin an taksa hi anintina a na thei ang bera insiam antuma kordum hak cheutur ani boka apa hne na kordum hak ve theilan anga hlel thu asoi fo thin ani hathei rwal ani chuan chung housinga chuan a telve ta a cheinin anin phwara anin labwak waka tleirol sang tam tak antela hetia anin ti na sat paule ala anteloma ala laka an point mu asang zel china an ngai ani an thi nuwa po vanram an kai theina tur kai lona chutiang chuan anti chuan an ngai ani Ramin na po hi Shiite Muslim chung koru tak atanga chorchuak ani awangin atet lai atangin ala ti lom chu atomber ani chena kumsom paruk ani in anuna thil in thlak thleng alo omta a zan khat chu akazente in nei na mang turin an chungten an ron shraya konglaka an kar chu an ron te ding ta thuta checkpoint alo ni a ta chuan an kara zurim an shiata wangin an man a an kor an phel saka an vota shep maya nui so em chungin room te reu te ya mi som nga vel chu an khungta a an mu sit na chuan ate thin rim hle maya chan le wang om lova ala minga an han vo shep chu angai da na ni lo hle a ti chuan a hnuwa korta te kalin thamna an pek nuwa an chwa zalen ta a chu mizana thil thleng atang chuan ramina rel ruwa chuan zona a omchan ta a muslim sakhwa na thale dik bera angai thin arong alo bol thin minga a han tuar ta shep chuan arel ruwa zona asiam na satamaya anu ero chuan ala cho tha a ma se arong bol tu te hi an fellow ve thina lom ati po chuan atilung oi thei ta hau lo mai Quran te achiara ansa khozirtir na thalo tak amu chuak ta ni in ain shia a entirnan sura bungkwa changsang ni zakwa sumthuma chuan anzol nei muhammadan ala ringlo te chu tha zel turani ti asoite azummo a sura zanga sumnga pakhata chuan juda le christian tereng thiana siam lo tur ti te azummo a ni tin an school kalna a anzirtirna donte ashe chuaka America le Israel chungchang athalo zong lira anzirtirna te juda le christian te thatlo na lir anzirtir thinte chu ashe chuak ta wara chu thu anzir thin chu leile wansiam tu pathian thu chuak ani theikha aring talawani pangpar moi tak loi moi tak mai savanal tak tlangsang tak te siam tu pathian hi chuti taka sol chu ani theikha aring talawa Islam zirtirna chu areng hlel tanta a enkim siam tu pathian chu Islam pathian kha ni thein aring ta haulo mai ani chutiang ani si chuan tu pathian in nge heng thil moi tak te hi siam ta ang ti in ariru chu zo na hlirina khata a pathian hi omlo ni ta se enge mishing te hian kandam chan ni ta ang ti te in a in zot le boxi a he khovel siam tu hi pathian tu emo chu ani angai ma se tunge pathian chu ni ta ang ti in arel ru chu zo na hlerina khatta ani chuti lai chuan apai na boral sana ramina chuan school akal chunchum thei talawa achian te po athlau thlata vek boka ama in mal takin bedong takin rilruna taksi in a oma ti chuan tu ti asiat lo hne na chuan chung train pathian I omani chuan tunge ini minshil ro ti in a awa Ramina chu kumsom pakwa lai atlin hnu chuan avai khatna atan chanchin tha chu abeng shiata alo reveta a
zan kha chu thim hnuaya a radio battery mang chu a ona mi pakhatin a testimony a soi angai thla a chu angai thlak chuan ama in tha atum lain music moi takri sha a churi chu azong kwala atopa biak ina a chhuilu ta a chuta chuan anun thlak thlengin a omta ti te angai thla a chu athungai thlak chuan rami na chu beiseina apena sa hle maya chu mi hnu reilo te ya chuan Isua Krista chu Pathian fapa ani ti te a sheta zela crossa athi a nithum nia a thole thu te a sha a chu thu chu a ring ani chuan chandam ani tur thu te a shele ta a ma se a rel ru a zona khir tak om ta chu engtin nge Pathianin nupui nei lova fapa ane the ngot na chan kha a sha thiam talova chu mi pia lama Pathian ni ve si kantana aron thita dai mai si phei chu a sha thiam theilo ani akar le loka phei chuan a bedong zwala engkim hi thim le bedon thlak vek ni in a sha ta hiala ti chuan a radio ngai thlak atang khan thu cha dang angai thlale a bedong le chuang tur po om to lo ring hlel em chung si in a chong trai ta a isu ka shelo chi a mi te chuan zol nei ini ti thu chu min shil a tuna Pathian fapa ini thu an soi ka shele a thu dik an soi nge soi lo po ka she thiam to lo heng I chung chang thu ka sha zong ta hi adik ani chuan ka hne na ron in puang ro ti in a chong trai ta a chu min hnu loka chuan akut atangin aron lum ta pup maya atrap ta vaka athin lung chung rila tu in emo zuzen lutin athin lunga huat na thin urna khakna le beidon na te chu zula chuak vek ang hiana in sha a achan chu a muslim pui soi savak tu te kha alola horenga ma se chu huat na te chu mangai na in aron thlak thleng sak ta vek maya lomna le mangai na in akhat ta a lomna le mangai na chu Isua anena aron in puan na chu alo ni a chu mi hnuah chuan anu bula avakala anu chuan I mai chu ava em ve eng ti ziange alo ti a rami na chuan Isua chu athin lung takina puma Christian na a in le tak thua shila anu ero chuan eng tin ma atishan lo anu chuan rei takdam lo na halo nei to a doctor ten zaitur antia an la zai lova anu chu na nein a ring mai ani rami na chuan Isua minga adela piang ahmu a in ringtlat maya anu tan chuan an chong trai vele anu chu alodam tamaya rei taknat na alo pai to chu Isuan atidam saka alom le zol ta hle maya ti chuan Bible chhar tu razonga an omna a chuan Bible chu awang hle mai library ahmu thei zonga azonga ahmu ta silova lekha bodora azonga ahmu bok lova thlathum lai azon nu chuan interneta azong ta a Christian website chen kha chu an sarkarin an lo block le ngala computer se tra a VPN a manga Bible bushang shang chu ahmu theita a tu tenge ti ashiat lo ming tam tak azum mu chuaka tunge Timothea hi tunge Corinthians te chu chanchin thabuli chu a download ta phota ninga chungin achar zongal vek ani mathai abunga thleng achar chandek deka atap ta ngal maya engtik lai ma ashiat ngai lo thu tha em mai kha anchiar khan mak atilutuk ani melma mangai tur ti te min ti du da tu le min hotu tong trai sak ti te zo na lian tak mai aril ruwa alo omta a hetiang taka lekha bu cha hi inga tinge an sarkar hian an khap le engthil chaloma ain ziak si lova ti in ai ngai to a Isuan ke biram pu cha kani ati a abiram te ta na anun ahlan thu te hian pa Pathian chu Pathian mangai na khatani ti kha ati chiang hle si a heng thu chalu tuk te hi chu mi zong sha tur zo kasin ati ta a ti chuan chu chanchin thabuli te chu a download ta CD a ada chuaka atu ka tangin jima akal pa in chung CD cassette te chu a mu apeve a chu tiang chuan thlaria chung kholaya chanchin thabuli te chu CD disc in asem chuak ta vak maya ti chuan chu tia asem lai chuan ni khat chu
mi pakhat khabe mulsei tak nei hian aron bei thuta chemtea abei awangin alua te hakia te thisen achwa tunge ania engri rupua ron benge ti shelo ma se atan ti zomzel ahim to lo ti ain shia a pathian in chu mun chu chhuasan turin adu ani aring ta a tu ma shil lavin a sailen na mun Iran chu a chhuasan ta a Turkey border te chu kumsom pakwa mi lek ni in mak tak main poisa po nei lovin a cross theita a tu ma pan tura shat lo na mun engma ti tur berbo a shat lo na muna awa thlengta a ma se ama ne na in puanga anu dam lo ti dam tu pathian ngei khan a ompui don ti a sha chiang hle thung ani launa anei lova pathian ompuina changdon ti a sha chian em wang ani ti chuan wani thlak takin Iranian mi pakhat a hmulau maya tanpui turin awangen ta chota chupa chuan Christian kanilona in anin khom na hmunte ka en fia ve thin atia ti chuan chu mi hmuna Christian te in khom na biak ina chuan a hrai thleng ta a chu ko shan mi te chuan chanchin thaboli chuan na Bible te chu an lo pe a Rami na tan chuan khovel pumpui petluka a in ngaya alom tak zetani Mosca akal apiangin an trapa an lungaya shom takin an omchin kha ani a he Christian caution biakina ero chuan music nen pathian an faka an hlima an lama pathian an choi moi thunga pastor ne na achunga thil thleng zong a shil nu chuan pastor chuan lalpan itan thil tum aneya arong bol turina ko cheni hi ti in an ina alomi khwala kumni laya omnu chuan America achuka Iranian koshana in khomin pathian thu zirna atekal ta a ala an biak lai kha chuan voitam tak ane na an tongtaya zol nei Muhammad ta mingpo lamengang ma se an tongtrai channa an hungai lo ma se iswa ming an han lam ve le thung chuan mangai na le thil ti theina chun kha in a om thina ni ti chiang takin asya ani Ramin Parsa hian pathian aton dan te ziakin from ashes to glory ti lekhabu tele adang tam tak achwa to ani Iswa kata na thia atan kanung ve thungang ti in Israela Jerusalem pathian rong abol me kane